TTV zone clear to te chibai ule PC vanun moi kani a Serchhip Vangkhua ilo ngai thlang u Vawiin atang khan Serchhip District-a kumsop mrukchin chunglam te hnenah COVID-19 vaccine pek beihpuithlakna Vawiin 2 chu kalpui chanani Sarkar lai puiro manna anga kum upa kumsom rukchin chunglam le natna ben von nei te hnenah COVID-19 shidan na pek beihpuithlakna Vawiin 2 hi Serchhip District-a chuan hmun hnia buat sai masak niin Serchhip District Hospital aiwat le zoluti hall Serchhip Vengchunga te shidan na hi pek ani a Serchhip District Hospital aiwat ta hian tlom ngai pol YMA sub headquarters Serchhip MHEP sub headquarters Serchhip le MOP Serchhip District headquarters Hriatna te baka Serchhip officers klapa kumsom rukchin chunglam le MOP area sang shwai tu te kovin shidan na hi pek an ni a zoluti hola hian Serchhip Vengchung VC area huam chunga MOP member te shidan na hi pek ni in heng mun ni a ti hian mi za ve shidan na hi pek tura ruwa mana mi za somruk panga te shidan na hi pek an ni Vawiin ve khan BSF sipai mi za paruk te hnenah shidan na dos khat na pek ni in healthcare workers mi somruk pakhat te dos ni na pek an ni bok Serchhip District chunga Registrar of Marriage tan Vawiin khan ni khat o hnathawh dan chungchang inzirtirna chu Serchhip-ah neih ani Mizoram Sarkar Law and Judicial Department Noya Registrar General of Marriage Buasai Serchhip District chunga Registrar of Marriage Annual Training hi Serchhip Sub Headquarters YMA Conference Shola niin Aizola Law and Judicial Department atangin Pilal Feli Head Assistant Chuan Ronman Puyin Kalkhom te zirtirna apea Registrar of Marriage te chu khosyang shanga zirtir tu zinga po rin tlak le nadang pek bel tlak ka ngai te anni awangin anna thataka thok turin sarkar point an laka base na sang tak anei thu asoya hetiang training hi komtin buat sai chin ani anga buat sai le ani thu soin hetiang hun buat sai hi chorchang kai tum turin acha bokani Supreme Court thu chuak ang le chan sang awangin Mizoram chunga in nei te chin chiang nge tur ani awangin Mizoram Legislative Assembly chuan Indiaram Republic ani kumsom nga hriatna a Mizoram chunga in nei te chin chiang nge na dan the Mizoram Compulsory Registrations of Marriage Act and Rules 2007 asiama hedan hi Mizoram pumah April ni khat sang ni pariata changa hman ni in hedan hian nam chile sa khosyang ten anma ni ti dan le chin dan pa ngai anga nupui pasal in nei ba ka nupui pasal in nei le natepo ahwama Mizoram Sarkar point in nei te chin chia tur hian Registrar of Marriage tu khotin le vengtina ruatin Mizoram-a Registrar of Marriage hi zasari somthum pakhat an ommeka Serchhip District-a po somli pathum an ommek bokani hriatna lama harsatna thleng thin venna atana hman thin World Hearing Day chu Vawiin khan khawvel pumah hman niin Serchhip-ah po he ni pual hian Beng enkawl that pawimawh zia inzirtirna nei ani World Hearing Day pual hian Serchhip-ah chuan National Program for the Prevention and Control of Deafness NPPCD buat sain Vawiin chokmalam khan OPD building a hun man ni in thupuyatan hearing care for all ti chu man ani a he hun hi District Medical Superintendent mo purna lamek tu Dr. Kela Lomzuala chuan kai shuain Serchhip District Hospital a audiometric assistant PC lalbiak zwali chuan National Program for the Prevention and Control of Deafness NPPCD chungchang le an malak na te asoifi a Mizoram-a kumsang ni som pali April tha atangin National Health Mission NHM noya he malak na hi kalpui ni in Serchhip District-a po kumsang ni som pasari atanga kalpui ani thule thoktu mi pahni an ommek thu asoya Beng le hriatna lama harsatna nei te tan Beng enkawl pahni nein hengte manghian Serchhip District Hospital OPD a adopiang teron theitura an omthu asoibok he huna hian NPPCD a nodal officer le ENT surgeon Dr. Joseph Lalmuan pui hauzel chuan he ni puala thupui mangin kalkhom te zirtirna ape a Beng manga hriatna pawimawh zia soin ama ero chu kan Beng hi enkawl uluk ngai le olsam taka chethut thei ani awanga film khur atul thu asoya Beng kherna atana thir lamchi kan hman thin te chu apoi thei ti soin mit lama harsatna nei ten tarmit anbun mai thin angin hriatna lama harsatna nei te tan po bengdar vua chu thil za thlak ani lo thu asoya raipur te tan damdoi eya bengta na chalo awm thei awangin raipur zinga damdoi ei tur chuan Dr. Teron apoimawh thu asoibok NPPCD Serchhip District-a thoktu te chuan Beng lama harsatna nei an tamthu soin nikum chung khan mi zahni vel Beng an enfi atangin atamzok chu hriatna lama harsatna nei an ni ti an soya Mizoram-a rual ban lo na tamber po hriatna lama harsatna nei wang ani thu an soibok
Serchhip District Serchhip Owners Association chuan Vawiin Khan General Assembly voi som pasari na an neih. Serchhip District-a Serchhip nei-tu te intel khom na Serchhip District Serchhip Owners Association General Assembly voi som pasari na hi CMS picnic spota niin an Vice President si mangai zuala chuan na kai shwaya an Paul Secretary Silal Chan chu ale Treasurer Lersiat lu te hnenah changin report ngai thlak ani a tuna hian member mi somthum pariat an mek thu tarlan niin an hmalakna an tarlan zinga aizol rot lama chungchang na hmuna an polin zun in an siam thule COVID-19 shilen zual laya aizol lama Serchhip service lo turati laya lo service lui Serchhip chen khat te chu poisa fai choi tir an ni thu tarlan ani bok he huna hian an Paul Finance Secretary ti silal nun puya chuan thu soin Serchhip nei tu te chu na pawimawh tak thok tu an awangin an nun dan le khosak phung sang sanga te po an fim khur atul thu a soi bok chhnulama ro rial na nein an Paul in kai shwai na sang te soi hovani a hemi hnu hian an Paul shwai tu tur thlan na an nei ngal boka President a H Lalmuan oma eo siveng Vice President a si mangai zuala bazar veng Secretary a Lelchan chu a New Serchhip Assistant Secretary a Lel Thang Liana din tharveng Treasurer a DC Lel Nun Puya Chan Mari Veng le Finance Secretary a Lel Shiat Lu a Darnam Veng te thlan an ni Sport Minister Purobat Romoy Roy te chuan Serchhip-ah Khelo India Boxing District Center of Excellence din ani don ti asoi Sport Minister Purobat Romoy Roy te hian nimint lai khan Serchhip Boxing Hall tlo in helai hmuna boxing zirlai mi somriat pali tele an mani enkawl tu Serchhip District Boxing Association shwai tu te hma a Serchhip-ah Khelo India Boxing District Center of Excellence din ani tur thule hemi atana thil tu zongzong po Union Sport Minister nen an ti fel to thu soin reilote a hontura buat sei zui ngal ani tur thu te asoya reilote a Khelo India Boxing District Center of Excellence din na atana thil tul tur te zirchangin central atangin mithiam an local thwaidona he Boxing Center of Excellence alut te chu central sarkarin an mamo zongzong angai tu sakba ka thlatin stipend apechin don ani atibok Sport Minister Purobat Romoy Roy te chuan boxing zirlai te hma a boxing chu Mizo te khelchi tak ani thu te Olympic thenga gold medal la theitura Mizo no pangte in buat sai atul thu soin boxing zirlai ni wangin school zirlai tha thlam tur ani lo ati a boxer te chu zukle muam rui theithil laka fihlim mi an ni turani ati Sport Minister chuan boxing mason na atana Serchhip District Boxing Association set ba in kongshang shanga ma alak na chu fak omati thu soin nakin loka world champion Serchhip theiturin Serchhip District hian boxer le boxing shwai tu in nei cha a sarkar point ati turati zelang ati bok Sport Minister in Serchhip Boxing Hall le boxing zirlai te atlo anlom zia entirnan Serchhip District Boxing Association set ba shwai tu te chuan minister hi official ti sat an lo pe a Sport Minister hian Serchhip boxer te tan boxing glove panga ape bokani Chief Minister Puzoram thanga chuan Mizoram-a College te chu nasataka thuam thatzel an ni don thu asoi Serchhip lo aron kal Chief Minister Puzoram thanga hian nimint lai khan government Serchhip College lo in college reopening day ahman puin a he thu hi asoya Chief Minister chuan zirna sang zo college lu tur kan nga tial ti soim he Vangkhua kan college te nasataka thuam thatzel an ni don thu asoya khawvel mi ro puibik kan ti te hi mipa ngai tumru na ro puibik ne be thin te an ni ti soim zirlai no pangte chu tiang mi chu an ni ve thei vek ti ashila khawvela harsatna ni a mi ro pui ni khopa be tu en ton tur tam tak an om to ti soin keini po in tiang mi te ti ang chu kati thei ve kan ti thei ve veka in khek lovin kan theina zongzong mangin kan zirlai te kan zir thin turani ti in zirlai no pangte chu an ma ani a theina omte sor chwa tumtlat turin acha ani Chief Minister hiang college mun ma te a enkawl administrative building hluile chep to tak sak that an dil na chu angai pawimawh thu thok tu te ashil bokani College lo tu Chief Minister hi college principal pupi silal remsia male athopui ten an lodong songa advisor to Chief Minister pusilal ramza vale Serchhip District borsap kumara bisek te chuan an choi o mani Serchhip District chung khoshang shanga KVK not van lai pa in Central Institute of Horticulture CIH medji famana galente bultuma kutna thoktu te ta na training an buat sai chu chunzom zel ani
he training nei kalmek hin min march ni khan is lungdar block khwam chunga leng le sailula khwa ate chunzom le ni in kvk not van lai phaya subject matter specialist puwanal hwa kangen te chuan athar hun pa ngai nilawa thlai thar dan le natna le ran nung laka him tura thlai te enkawl dan inzirtirna bik takin tomato parbor le ziklum chin chungchang thlur bing ani a heng an thil zir te hi atakati chinna nei ngala ni bok he zir hona a hiang kutna thok tu mi somnga velan telani Commerce and Industry Minister Dr. Arlel Thanglia chuan Vawiin Khan Luang Mwala Industrial Growth Center Link Chain Machine and Barbetware LCM Industry a hong LCM Industry honna pual in khoma hian Commerce and Industry Minister Dr. Arlel Thanglia chuan tun chum hi tuilet nuai Industrial Growth Center a thil siam na hmun a hon masak ber na ani ti soin ni chin chhia tlak tak ani thu asoya tho tur shelo chalai tam tak Mizoram-a anom thu le a vei em chin thu soin voina ti tur sia ten tho tur an siat na hmun kan hong the hi alom hle ani ati a ram dang ne na insum don ton na tura an bung rwa le thil dang kan lak luri ngot atok lo ti soin an mamo kan pek chwa le thon chwa tur nei ve anga yani ati a industrial estate zuang tui chu lungchia thak ati thu po soin Commerce and Industry Minister chuan tuna hian tax force din ani to thu le ram nei duai si ataka mang si lote an ching feldon ti asoi bok he huna hian industry din tu pu hlel thazawa chuan tuna an industry ang chu Mizoram-a ala ngai lo ti soin marchak state a po ala ngai lo thu asoya SS engineer company achangin information kan la a akol hi Kolkata a kan zu order ani he LCM kan din chungchang a hian a marketing kan ngei to alawa kan ramin ala nei lo ram ta na kan ti thei ve to kan ti ani mai sum ringot u mati kan ni lawa asal na lam chu kan thil siam hi achiat lawa wangin a omzel tura ka ngai ti bok Industrial Growth Center ram nei tu intel khompol chuan helai hmuna hian chung ko somvel in thil siam chua an nei mek thu soin helai hmuna hian mi zahni chuang chung ko ezon na an siam sak mek thu an soibok ZPM chalai te chuan beihpuithlakna kan him theina tura thok tu te ngai tha an ni chu na an ti thu soin an hlo bat sakte arang thei ang bera pe chuak turin Mizoram sarkar an phu thu an soi ZPM chalai te hian nimin march ni sang ni som ni pakhat khan ram ri tlo in Mizoram sarkar chuan variant te ge ta rapid antigen test na thok tu te hlo chu September sang ni som ni achang khan laba char charin thok tu te chung kwa chu tu na hian mang ang takin an ommek ti an mu chuak ti an soya beihpuithlakna kan him theina tura thok tu te ngai tha an ni chuna an ti thu le an hlo an bat sakte arang thei ang bera pe chuak tura Mizoram sarkar an phu thu an soya Vawiin te a hian ni khata mi za ayatlem lo laka rapid antigen test kalpui china ni a chuti rual chuan technician pathum le laboratory pathum chau nein technician hi engemaw zat ban an lo ni to a thok tu dang po an nei chaw raw hle ni in an soibok Darkar somni palikal ta chung khan Mizoram-a sample sang khazali somthum pariat enfia le ni in henga chang hiang COVID-19 shikai mi pakhat mu le ani Mizoram-a COVID-19 shikai mu chwa hi rapid antigen test manga sample enfia sang khazathum pakhate changa shikai mu ni in Aizawl district-a shikai mu ani a private damdoi ina in entirtura kal screening point na shikai ti mu chwa ni in shi akai na chui zui me kani nimin khan ZMC laboratory a sample za som pani enfia ni in district changa chunet laboratory a sample som ni panga enfia ani boka henga chang hian shikai mu anom lo thung Vawiin khan Mizoram-a shikai enkawl mi pakhat chu shi laka fi hlimin an mani enkawl na hmuna changa chhuah tir le ani a heti hian Vawiin tlai dar nga thleng khan Mizoram-a COVID-19 shikai mu to chu mi sangli zali som ni pasari ni in an zinga mi sangli zathum somkwa pariat te chu enkawl dam an ni to a shikai mu chhuah atanga za zel somkwa pakwa point pathum pali te chu enkawl dam ni to in tuna hian shikai enkawl lai mi som pakwa an la oma nunna chan mi som an om to bokani khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chhuah thei su ni e